Awle, thusawi kan ngaithla dawn ang a, Colonel Lalramhluna Consultant hun hmang turin i lo sawm ang u. Le Pu Chairman leh Party President te, Leader leh mla zahawm tak tak leh thawhpui zawng zawng te inzaiin Krista Isua hmingin chibai ka han buk a che u. Hei Political Party platform ah hian ka ding ve ang tih hi ka inring ngai reng reng lo va, nimin thleng khan mitthi kan ralna zpm a i lut mai hi a mak mang e aw, a mak tih piah lam a ni an ti a, a mak em mi ka ti a. Mak lo tih kha an lo tam viau mai a, mak ka tih hi a inthlak ta tlat mai a. Kum 30 chuang Salvation Army officer nia ka thawh chhungin Mizoramah hian kum 20 che che ka awm a, a bak chu thenawm state ah ka awm a. Ka thlen hlat berin India ramah chuan Bombay ah khuan kum li Chief Secretary in ka awm a, ka bial a zau khawp a. Chutih lai chuan hei kan leader ngei te pawh hi Mizoram sorkar ina Mizoram House sak zawh theih loh vai builders ina min bum kan mang ang lutuk Mizoram sorkara welfare in kan an thlen a, chumi zarah chuan Ani pawh hi opposition ni chungin a lo kal a, amarawh chu mihring chu mihring vek hian a lo hria a, khatih laia mla rual lo kal zingah khan ani chu opposition a nia ngawih reng a tum a, mahse kei ka thinin a tuar lo va, pa duh eng emaw chu i sawi a ngai, sawi rawh, heti ringawt tur a ni lo ka ti a, hreh zetin han sawi a. Mizoram atangin viltu pawh awm hran loin Bombay-ah Mizoram House an sa a, a satu builder chuanin ama ta tur, ama hman tura kha hmun thum a then a, hmun hnih deuh thaw kha a lo ruahman a. Bombay Mizo te kalkhawm vena tur hmun pawh a te lutuk tlat mai a, Christmas te emaw han hman hona tur pawh a awm hlei thei lova. Kan sar avanga damlo Bombay rawn pan tu te awmna tur pawh a te em em mai a, kan mang ang a. Chutiang hun atang chuan ka rilru ah Kohhran hruaitu te reng reng hian ram inrelbawl nei kan ngaihven tur a ni tih hi ka rilru a lo awm a ni. Chuti a ni lova sakhua leh politics ram rorelna hi a hranpa kan dah daih chuan, Pathian malsawmna lo kal tur Israel fate ah pawh kan hmu a, Lal leh Kohhran i ti mai sakhaw hruaitu ten Pathian lung an ti awi lo apiang a, hnam te chunga Pathian thik thuchhiatna lo thleng hi Mizo te zingah pawh lo thleng ve thei ni tih hi ka rilru ah a awm ta a. Tichuan India ram pawn a ni emaw, India ram chhung a ni emaw, training leh course leh seminar conference, Ti ang rengah te ka kal a, a chang chuan faculty te pawh han tan chang te pawh sap ram khawpuia te pawh ka nei ve thin a. Tin, Israel ramah te ngei pawh ka kalin eng eng emaw zirin ka kal a, chutianga ka kal hun laia ka rilru awm ber chu Mizoram tan hian ngaihtuahna ka seng ve thin a ni. Mizo nu in tin maia pangpar mawi tak. tak mai khawi thin te, he mitena an pangpar mawi tak tak bazar a man tlawm te te a an va hralh hi Israel nu ho chuan nitin vawi thum Europe ah an pangpar hi an hralh a, Mizoram pangpar aiin a mawi lo. Tin a hrisel danah pawh kan ram pangpar a hrisel zawk. Chutiang te ka ngaihtuah chuan kalphung thar sawrkhar hi Mizoramah hian a awm ngei ngei a ngai a ni tih hi ka rilru ngaihtuahna hian a lo ngaihtuah ve thin a. Chuta tang chuan kan ram hi ka lo vei ve a. Tichuan ngun taka tawngtaina nena ka ngaihtuah hnuah ka thian mi pali emaw te nena thinlung taka He zpm party hi tawngtaina nena rawn zawm ve ta an ni a. Ni dangah chuan party hrang hrang hian eng eng emaw hun serh hmangtu ah chuan min sawm ve thin a, kan leader ngei pawn min sawm thin a. Tin, a Pathian manifesto tlangzarh tum te pawh khan hun serh ka lo hmanpui ve thin a. Amah chu party hian luh tumna rilru ka nei ngai lo va, mi tir luttu ber chu kan ramah hian sakhaw rawngbawltu te hian political party hruaitu te hi kan back up a kawng kan zawhpui a ngai ni tih ka rilru a awm len em avangin ka lo lut ve ta ngawt a ni a. Mipuite hi Kohhran huang chhungah chauh Pathian mite an ni lo va, party huang chhungah ngei hian Pathian mite a ran tlatna hmun beramte an ni vek a ni tih ka rilru a awm a. Kohhran huang chhunga rawng kan bawl avanga inti pastor em em leh platform nei anga kan awm mek laia kan mite ram siamtu tura kan ngaihte kal sual kaih ngil emaw, hruai ngil emaw, Zil emaw kan tum chuan si loh chuan kan ram hi kan vei lo tihna ka ngai a. Chuvang chuan vawiinah hian chanchin report ngaihnawm tak tak pathum ngaihthlak tur kan la nei a. Chuvang chuan a tawi thei ang berin sawi ka duh a, thupui pali emaw vel hi ka siam na a, chu chu ka kai tawi ang. Amaherawh chu min ngaihthlak sak thiam ka duh a. Pathian thu tlawh chhan lo chuanin engmah hi ka sawi thiam lo tih hi min hriatsak hmasa turin ka duh a ni. Pakhatnaah chuan Pathian hian a mite a hruainaah hian Jubilee a lo thlen apiang hian thil thar a thlen tir ziah thin tih hi dan petu Mosia atanga Pathian hian a hruai dan atang khan kan hre tawh a ni. Tichuan, Mizoram sawrkar kan nei ve na chu kumin kum 2022 hiai hi a kum sawmngana a lo ni ta a, nakum atangin Pathianin kan ram a hruaina turah hian thil thar beisei tur a siam dawn a ni. Kum 50 zela Pathian policy hi a inthlak thin a ni a mite hnenah. Zawlnei Isaia bung 43 chang 18 ah chuan, Tun hma thil te chu hre reng suh u la, hma sang thil te chu ngaihtuah hek suh u, ngaite u thil thar ka ti dawn a ni, Pathianin a ti a ni. He thu hi ka rilruah a lo luh danah chuan hun thara ka hruai luh dawn lai mek chu hian In nihna hlui ZMP, PC, Exodus leh a dangte hre reng suh u la, a ngaih pawh ngaihtuah suh u, ngai teh u, in zingah, in hnenah thil thar ka ti dawn a ni, tih hian Pathian hian ZPM te hnenah a sawi hriatna ka nei. Ka thuaithlum tam lo ang. A pahnihnaah chuan chinah khan kan hun ser hmangtu khan tawite a rawn sawi a. Inpumkhatna tih hi pawl hovah reng reng chuan thawk ho tura awmkhawm kan ni a, a pawimawh hmasa ber chu inpumkhatna a ni. Inpumkhatna that loh chuan engmah a tihhlawhtlin thei loh reng reng a ni. Tin, inpumkhatna tha awm tir lo fo thintu chu mahni hmasialna hi a ni. Politician tam tak kan hre tawh. Tunma District Council kan nei lai tang pawhin thenkhat chu an hlem hle a, thenkhat chuan mahni hman sial avangin an party te pawh an lo ti keh tawh thin a ni tih kan hria. Bible ah hian fapa tlanbo chanchin kan hria a lar em em a ni. Kan zingah kha lo kan awm lovang. Chuta pawi tak mai chu inti senior fa u hmun lo ram lo nghak tu ah khan midang a ngai thei lo thin hi a pawi em em a ni. A pa in zungbun tha ber te, pheikhawk tha ber te, puan tha ber te pek duh lai khan thu awi inti a lo awm ah khan a kei chu ka senior a, hemi bul thut ah hian ka lo awm rei tawh a tiin a lawm duh reng reng lo. Kha pa khan thil a ti sual nasa a ni. Mahni hma sial a ni. Tirhkoh Paula tawngkam takin Korinthon khan a bung sawm chang 24 ah khan tu pawhin mahni thatna tur zawng lovin midang thatna tur zawng zawk rawh se a tih hi kalphung tharah chuan lak luh tur a ni. Kan leader in midang thatna tur a zawn phawt chuan a zawn a tikhan a ni thatna tur hi an zawng em em ang. A chiang sa a ni. Chu vain vain a pawimawh em em a chu. Inpumkhatna tha. Nichinah khan kan hun ser hmangtu khan a sawi tawh. Chumi atan chuan thu awihna pawimawh lutuk. Thu awihna hi ziaktu pakhat chuan thu awihna kan neih loh chuan vanram pawhin nuam chuang miah lo ang a ti. A pathumna chuan insawichhiatna. Mipui tam ber te hian tunah hian Sawrkhar kal tawh te aia sawrkhar tha zawk kalphung thar leh Krista lalna ram din an beisei em em mai a. Chutih lai chuan bumna insawichhiatna chi an theh tel a. An theh chuai chuai a, May leh June thla tir thleng khan chuanin zpm party chhunga mi tam tak pawn an awi emaw tih mai turin a awm a ni. Chanchinbua te khan a lo lang a nia ni chin a sawi ang khan bel keh phuarkhawm lem te an rawn ti a, kha ka hma Sangha District Council lai a pu he Thlanglura policy mai mai khan an thar thawh leh mai mai ni. A bak sawitu reng reng an hre lo. Pu Laldawma leh Pu Sapnang te hian inkar lian tak tihdam hleih theih loh tur an nei tlat mai a, hei hi beisei tibotu a ni an ti a, mahse chu chu dawt vek a ni. Thil dang sawi tur an hre lo reng reng an ti mai mai a ni. A chhan chu Pu Duhawmina kan zuk leng a, khawngaih takin Pu Sapdanga pawh lo ko la kan ti a, a lo kal a. Hmaichhanah patling kum 70 chuang ngat tawh pangaiin in inkarah hetiang hi a awm em? kan ti a. Kan aia naupangin nia chuvangin dawt chu sawi miah tur a ni lo kan ti a. Awm lo reng reng an ti na ran lo. High school kal lai atanga an lo in unau zia leh an lo in hruai tawh dan zawng zawng, an in ngainat dan zawng zawng, an lo in zirtir dan zawng zawng te an sawi chhuak a. Lehkha a lo zirtir a, KTP ah a lo hnim lut a, Kohhranah theihpatawp a chhuah theihna turin nihna te lo dap sak a. Chutih lai reng chuan ani pawn u angin a lo en a, Pu Hawla vang lai takin MNU ah khan leader hian le Sapa Pu Hawla han khing rawh a ti a, e khai ram ar leh chepa tih ah chuan len hlei tak an niam. Nimahse a u chu sawi kha a lo awi a, a lo han ding ve ringawt mai a ni. Politics pawh ka hre lo. Pu Duan ti rawh a tiang angin ka ti ve mai a ni a ti. A bak chu sawi tur reng reng an hre lo. An pahniha hmaichhanah ngei kan zawt a, chu chu eptute propaganda a ni. A chhan ber chu an tluk lo tur Pathian miruaten sawrkhar thar an han chalai tura kha an hup phurh lutuk a, inngeih lo anga kan sawi hian kan vaw chhe hma ber ang an tin tur a ni. Thu dik lo bumna thu an theh darh a, a bak chu sawi tur an hre tawh reng reng lo. Jeremia bungkua chang rukah chuan bum hmang zingah i cheng a, an bumna avangin kei thu dik mi hre duh lo tih hi Pathianin zawlnei hmangin a sawi tlat a ni. Bum hmang zingah vawiin kan cheng a, kan hla chuan hmun tin veng tha ula, thlarau chau lo tawpin a ti a ni. Party dang ten kan hotute inkarah hem zeh an tum reng tih hi hriat a tha a. Tin chutah chuan inngeih lo anga sawi an tum reng a, mahse an inngeih em em a ni tih hi an hnenah sawi tur a ni. A zawttu apiang hnenah chutiang reng reng a awm lo tih hi kan sawi dan tur a ni, chu chu thu dik pawh a ni. A palina chuan tleirawl te mai ralkah dan pawh la thiam miah lo. Sipai pawh la ni chhin lo. Davida khan Filistia sipai ropui tak mai khawvela mi lian ber mai kha Goliatha kha a hneh tlat ni. Kha pa khan a vo nasa khawp mai. Ni 40 lai mai vo tak tak phei chuan lal sawlo in an thla phang em em a ni. Mahse, mi dik, mi rinawm a lo chhuak a. Chu chuan chu Filistia mi chu a hneh ta a. Filistia mite an tlawm ta a ni. Vawiinah hian tehkhin thua in an sawi ta ila, zpm atanga Khingpui party te pahnih te chuan Goliatha leh Davida angin an len hlei ni. Zoram khua zawng zawnga unit an nei ang. Union atanga mi ngel nghet tak tak pawh kha tam tak an nei ang. Politician han tih ngam tam tak an nei ang. Nimahselangin Jubilee zawhah chuan Pathianin thil thar a ti dawn a ni. Sawi tur tang vak pawh an nei lo. Campaign a chhuah pawn tui vak lo a niang. Hei Evangelist ten siam tharna chang tura hnawk awm thin an sawi chu keimahnia keimah, keimahnia keimahni an ti thin a ni. Hriat thiam hi a har rang reng khawp mai, ven an mak ka ti ang reng khawp mai a. Ka nau kher kher mai i hun serh mangtu an ruat a, sangkhat zakua sawmnga pakua sawmruk mautam lai vel ka nau ka nau a nia. Thingtlang a zip lo chhuak tir bia te atanga sial hawk thleng hi kan um tir mai thin a, a sawi ang khan thu hi awi khawp mai um nal nal. Chutiang atan chu Pathianin tirh ko hian a lo buatsaih lawk a niang chu thu hi awi em em mai a. Keimahnia keimahniah hian dah that tur a awm tlat mai ni. Chief Minister tur atana miten an duh rawn leh kan zawrh rawn pawhin amah amah hnawk hi a hriatthiam a ngai a. Tin, chutiang bawkin hunah hian hre tura ka duh chu ni chinah kan evangelist khan a sawi tawh a. Mla nih te pawng tawng chak huam tur a ni lo. Pathianin a mite hi enkawl turin dikna min pe em, chanvo min pe em tih hi ngaihtuah hmasa lo chuan Pawngtawng mla ni tuman chak suh u. Pathian rawngbawlna pakhat a ni. Pathian mite chunga rawngbawlna a ni tlat a ni. Kum 1914 khawvel indopui Pakhatna lo chhuah lai khan Westman-a kha Israel pa Zionist kha Israel te khawvel an dar vek lai a ni ala ni. Khatih lai khanin ralthuam tam tak ralthuam thar a siam a, chumi hmang chuan tangrual ho khan German leh Japan kha an tutlawm ta. British Prime Minister leh Cabinet chuan an ko ta a, kha Zionist scientist pa kha lawmman pek che kan duh a, eng nge kan pek ang che an ti a ni. Hausak lawihna nuaih zakua ai tam a niang an pek tur. Mahse kha pa khan a duh miah lo. Prime Minister hian khan eng nge a sawi? Ka pu, kan pu Abraham atanga Pathian ina ram min pek a kha min pe let leh ula kan duh a ti. Mahni hma sial reng reng lo British Prime Minister kan pek mai pawh duh nimahse Arab tang rual a ngam lo an ti thei lo. A hnuah Field Marshal General Allenby a khan Awlsam takin Palestina ram chu va hneh ta a, chutah zet chuan ni 14 May 1948 ah tumah dal lovin Israel state a lo ding ta mai ni. Chu chu hlemhlet lohna rah a ni. Tunen kan ramah inthlan lo hnai ta zawl nen lo chhuak leh phawk phawk dawn a ni. Min tan an awm anga min tan lo an awm ang. Amarawh chu Pathian thuah hian Kan inngah tlat chuan Reverend Thattinlen Sungtein ka lamah Pathian a tang tih ka hria, chu chu ka huai chhan a tih hi kan huai chhan tur a ni. Kan Jubilee na, kan ram sawrkar Jubilee na kum 51 na kan lo tan dawn mek lai hian Lalpan keimahni hmangin thil thar a ti dawn tih hi. i ring ngam ang u, i beisei ang u. Chumi atan chuan inbuatsaih pawh inbuatsaih ang u. Hei ZPM ah hian ka duh em em a awm a, duh em em a ti lo chuanin mahni khan vawi khat chiah ka va kal ve a, chuta ka duh em em a chu ZPM tawngtai pawl te hi ni. Pathian ringtu kan ni kan ti a, keimah pawh telin kan lo kal tlem em em mai ta te hian sawm pawh tling mang lo kha kan tawngtai. He mite hi Pathian bawm zawntute an ni. He mite kan hma an kal zel ang, an kal zel loh chuan kan dai pel ang. Vawiinah hian nichina kan sawi zawk ang khan mi thenkhat chu party ah kan senior khawp mai a, ZNP ah a kul a tai te kan lo ni tawh a, tin PC ah te pawh kan lo niin sawrkhar ah te Tu tu maw chu chanvo neitu te pawh kan lo ni tawh a ni. Amaherawh chu vawiinah hian Kohhran leh neutral kan tih te mithiam tak tak te hian tawngtaina nen Pathian rawn inbeng an chhi a. Chutih lai chuan mi tam ber tawngka chuan zpm hi sawrkhar turin an duh a, Pathian hnenah pawh an dil a ni. An dil chhan a chhunga awm a te hi Fapa tlanbo u ang mai kan kawngka lam chhakah kan ding ang a lo lut tur apiang hi kan sawisel ang tih a hlauh mai mai a ni. Chuvangin hetah hian zpm a awm sa te kan za mai hian mi lawm thiam nih hi a tha em em a ni. Hei a lawmna hi an tlem ang reng khawp mai a chang chuan kan leader hian a zinna hian a Tute emaw chu han chibai mai mai ta ni se, kei chu Pu Duhman min chibai a, an ti ang a, an lawm em em ang. Pu Zethang huam khan thiam zia mai chu inchung chi lai te kha kan inban phak si lo te mau tawnin an phawrh a, an lawm em em mai ni. Ma mau hnawr an lo hmang tir tir khan eng nge chu chu an army a nang le anmahni a beisei nan nei a, nung sela he pa hi he pa hi hruaitu ni sela Pathian ram kan hnenah rawn din sela tih an duh avangin beiseina sang tak nen ram hruaitu tur an duh te tawngtai nen an hlan thin a ni. Chuvangin kan za hian nichina kan hunserh hmangtuin a sawi ang khan inngaihtlawm chungin Pathian ṭih chungin he ram rawngbâwl tur hian tun aṭanga kan inbuatsaih a ngai. Tunah hian ka mitthla ka hmuh dan chuan ai khua kan bei mek a ni. Kanan kan lut ṭep tawh. Chumi dinhmuna kan awm lai mek chuan Reverend Thattin Len Sung te a hlai ka rilru awm tlat i, ka lamah Pathian atang tih ka hria, chu chu ka huai chhan. Zpm i Pathian ram dintu tura hmalatu tur te kan nih avangin kan thianghlim pawh a ngai lo. Brigadier Ngurliana'n hla a siam a, Ram thianghlim ram nuam leh hmangaih reh lohna. Thingtin par vulna ram zaitin reng remna, sual leh atna zuruihna te hian a rem lo ve. Chhandamna chhandamna Krista chhandam chatuana nunna thu aupui zel rawh a ti. Zpm leh Pathian thu hi kalkawp zel rawh se. Lalpan kan zai mal min sawmsak rawh se.